Zohan hnêna Isua Krista thupuan chua bung khatna Isua Krista thupuan chua Pathianin aboi te hriat tiratan hnêna apek thil lo thleng thuai tur thu chu tin chu Vântirhkoh mangin aboi Zohana aron hriat tira chu Zohana chuan Pathian thu le Isua Krista hriat tirna thu athil mu zong song thu chu a hriat tira he hril lawng na bu thu chiar tu le ngai thla a chhunga thu ziak pom tu te chu an enga thole a hun chu a hnai to sia Zohana chuan Asia rama ko hran pasari te hnêna chuan om me kale om to le lola om tur a hnêna tangte alal thut pha ma a tharau pasari om ho hnêna tangte Isua Krista Thuhretu rin om tak mite zinga ta piang masaberale lealal te rorel tu te hnêna tangte chuan khongai na le hremna in hnêna omro se min mangaya athisenin kan sual te lakata min tlan chuaka khwale tuya le Pathian le apalama puithiama min siam tu hnêna ani ama hnen ngeya ro puina le ro rel na chu chatua nen omro se amen ngai te u ani chu chhum te nen chuan alo kal do ne mitin reng in an hmu anga a chhun tu te ngei po khan khovel nam zong song inama an tra bokang ani amen ke alpha le omega kani lalpa Pathian omega le omto le lola omtura engkim ti the chuan atiani ke Zohana in unau pale Isua shomna te khwale tuite chelna te trom puitu cheuhi Pathian thua wang le Isua hriatina thua wangin patmos clear kar antia chuan ka oma lalpania chuan kharawin kalo oma tin ka hnung lama to toro triang oring takin ithil mu tur chu le khabua ziakla ko hran pasari te hnêna Ephesi khuate Smyrna khuate Pergamos khuate Thuatira khuate Sardis khuate Philadelphia khuate Laodicea khuate chuan thonro ati ka hria tin mi biak na o chu mu tumin ka han le hoita a tin ka han le hoi chuan rangkachak khon warda na pasari ka hmuwa khon warda na singa chuan mi tuemo mi hring fa ang keler thlenga puan sin a oma rangkachak kong hrena in threng ka hmu boka tin alu le asam chu beram mulwar angin awara vurang main amit te chu mei al ang ania ake pha te chu dar te mi ang ania ro tuina mi ro thiang him to ang main a o chu tui tam takri ang mayani tin akut dinglam chuan arsi pasari akenga aka tang chuan khandai hriam ton hriam taka chuaka a hmel chu ni satwang lai tak angani tinama chu ka mu vele thiang derin akibula katluta a tin ani chuan akut dinglam chu ka chunga ngatin ka hnêna hlau suang che ke masaberale hnuhnûng perale minunga chukani kalo thia nima selangai te kumkhua tan kanung le tani thina le mithiko chabi te chu kanei boka chudi chuan ithil mu to tele thil ommek tele tu nuwa thil lo om tur te thu chu ziakro ka kut dinglama arsi pasari om I mu tele rangkachak khon warda na pasari te thuruk chu arsi pasari chu ko hran pasari te tirkoh annia khon war pasari chu ko hran pasari te chu anni e
buhntirhkoh Ephesi khua ko ran ho Vântirhkoh hnêna chuan heti hian ziakro akut ding lama arsi pasari kenga rangkachak khon varda na pasari zinga ve khan heng thu hia soene I thil ti te I thorim ziale I chhel ziate misuale ngai thailo ziate ka hria Vântirhkoh ni silava Vântirhkoh in ti ta chu I fia boka do thei an ni ti ilo hretoa chhelna I nei boka ka minga wangi ni tuar toa I chaw silava nima sela demna che ka ne ni I hmangai na masaber kha iban ta ka wangin Sudi chuan itluk santak thu chu hrengla simin atira I thil ti te kha ti lero Sudi lo chuan I hnêna kalo kalanga isim lo zongin I khon varda na kha amhuna ta ka sonang nima sela hei hi I that na chu ani Nikola ho thil ti te I huat hi chu kei poin ka ho ve ani Tharavin ko ran ho hnêna thu asoi hi beng nei chuan threro se ane tua piang Pathian paradisa nun na thinga mi ka I tirang ati e ti in tin smurna khua ko ran ho Vântirhkoh hnêna chuan heti hian ziakro masa perale hnuhnûng bera thia lo nung le ta khan heng thu hia soene I hreom ziate I pachiat ziate nima sela I haus sia zuda taknilova setane in khom na in ho ni zok sia zuda in ti ho ten an soi chiat dan cheka hria I tuar turte hlau su ngai te fiai om theinan dia bala chuan in singa mi then khat tan ina akhung don chewani tin ni som hreomin tuarang thi thlengin rin omin lom ro ti chuan nunalal khum ka peng che tharavin ko ran ho hnêna thu a soi hi beng nei chuan ane tua piang thi ni na chuan engma atilowang ati e ti in tin pargamos khua a ko ran Vântirhkoh hnêna chuan he thian ziakro khandai hriam ton hriam tak ne khan heng thu hi a soyani I omna setana thut pha omna kha ka hria tin kaming ivong tlata ka Thuhretu antipa setana omna inzinga antha kamirin om tak omlai meu po khan mirin na hi iphat san lo boka nima selatle mindem na sekane khata bala ama zerte na thupom tu te emo in om puya wang khan ani chuan milem biak na sa an e na tur le anin ngai na turin balaka chu Israel tha te ma luk na da azirtir kha nang poin Nikola ho zirtir na thu chutiang boka pom tu te emo yom pui bokani chute chuan simro chute lo chuan in hnêna kalokal thua yanga kaka khandai chuan anma ni karon dowang Tharavin ko ran ho hnêna thua soi hi beng nei chuan hrero se ane tua piang nen nge ya chuan manathu ruk zingami ka pe anga lungvar po ka peang chu milunga ming thar ziak nen chu ming chu achang tu chau lo chuan tu man an hrelo ati e ti in tin thua tira khua ko ran ho Vântirhkoh hnêna chuan heti hian ziakro Pathian fapa mit me al ang neya ake pha te dar tlemi anga khan heng thu hi asayani I thil ti te I hmangai ziate I rin ziate I rong bol ziate I chhel ziate ka hria I thil ti hnuhnûng per te chu atirami ai khan anasazok ti ka hrebok nima sela dem na chekanei Hmeichhia zezebili zol nei nu in ti kha ingai theya wangin ani chuan ka boy te chu in ngai le milem biak na thil e zirtirin a hruai bo bok thin ani
tin sim na turin a hnêna hun bi ka tuka nima sela mi ngai a chin chu a sim du lo ngai te ama chu khuma ka pai don ani a ui re tu te po chu a thil ti chin te chu an sim san lo zongin kheom na sataka ka pai bok don a fa te chu ri in ka ti hlum bokanga ti chuan ke hiril ru le thinlung en tu ka nei ti ko khan ho zong song chuan an riang tin in thil ti ang zelin ka pe thewang cheu nima sela nang ni thuatira khuwa mi dang om chumi zir tina thupom lova se tana thil thuk an ti te khelova piang hnêna chuan phurit dang reng ka bel lovang cheu ka ti ani in nei sa ero khachu kalo kalma lo chuan vong tlat ro ti chuan a hne tua piang le a to thlenga ka thil ti te pom tua piang kein ka pa la ka mu ang pok hian chumi te chu nam tin chunga thu ka nei tiran tin an ni chuan bel vatu bel te ke som te pa omangin thir tiangin an ro arel sakang tin var par arsi chu an ma ni ka peang tharawin ko than ho hnêna thu a soi hi beng nei chuan phiro se ati e ti in bong thumna tin Sardis khua ko than ho ter ko hnêna chuan heti hian ziak ro Pathian kharau pasarihna arsi pasarihna khan heng thu hi asoyani ithil ti te ka hria thireng sianung ming iputhi in vengla ithil la nei thilek lek le su tinung le ro ithil ti te reng ka Pathian mit tlung zawin ka musi lo chuti chuan ithiudon le ngai thak te kha hreng la pom la simro in ven lo zongin ruk ru angin kalo kalanga eng huna nge karon phok don se Ephesi lo nima sela Sardis khua khan an puan te tibol hlo lo mingtlem te ine ani an ni chu puan var sinin ka hnêna an leng ve thinang chutiang titlak an ni sia ane tua piang chutiangin puan var te sin tiran niang tin nun na buata an ming chu ka thai bo top lovanga ka pa ma le Vântirhkoh te ma chuan an ming ka tran zo kang tharawin ko ran ho hnêna thu a soi hi beng nei chuan phiro se ati e ti in tin Philadelphia khua ko ran ho tir ko hnêna chuan heti hian ziak ro mi thiang hlima mi dik taka Davida cha bineya tu ma khar lo tura honga tu ma hon lo tura khara khan heng thu hi asene ithil ti te ka hria chakna tlem te chawineya chuti chung point ka thui poma ka ming poi phat lova tu ma khar theilo I ma kongka ka honge ngai te se tani in khom ne in ho singami Zuda tak nilova dot soya zuda inti te zingami chu katir donani ngai te ikebula sibai karon buk tiranga kamangai cheti ka hria tir bokang ka chelna thu ipomawang khan leya omte fia tura khovel zong song chunga fia na hun lo thleng tur laka chuan kei point ka hum himang che kalokal thuai done tu man ilalukhum chuan lak saklo nan che ithil nei sa khavong tlatro ane tua piang chu ka Pathian biakina chuan bana ka siamanga chuta tang chuan an chuak to lovang tin anma nia chuan ka Pathian hmingnen ka Pathian khua Jerusalem thar ka Pathian hnêna mi vana tangalo chuk tur hmingnen ka hming thar nen ka ziakang tharawin ko ran ho hnêna thua soi hi beng nei chuan phiro se
ati e ti in tin lau di kei khua ko than ho tir ko hnêna chuan heti hian ziak ro amenna Thuhretu rin omle dik taka Pathian thil siam bula khan heng Thuhretu i thil ti te ka hria i vo heklova ilum heklo hi i vo emo ilum emo ka du ani choti chuan lum silova vot silova ilum chang awangin ka ta ka chak chuak dona che ka hausa a sum ka nga a engma ka tla cham love iti awang le nang mi re thei khongai thak pachia middel saruak chu ini ti in khiat lo wangin ilo hausak theinan rangkachak mia ti thiang limte puani sin theinan le isaruak za mo chwalan lo nan puan varte imu theinan imita hnoya mitna hlote ka hnêna mi leiturin ka rona che ka hmangaya piang ka zil havin ka thunun thin choti chuan thanem ngai la simro ngai te kong khar buladingin ka kikhi tu point ka or sia kong hon chuan a hnêna ka lutanga a hnêna zanria ka yanga ani point ka hnêna a i bokang a hne tua piang kalal thut pha ka hnêna ka thut tirang kei point ka hne a ka pa hnêna alal thut pha ka thuang khan tharawin ko than pol ho hnêna thua soi hi beng nei chuan khro se ati e ti in atia bunglina chung thil hnuwa chuan ka han ena tin ngai te wana kong khar in hong ka hmuwa tin o ka hiat masak to ro tri angami bia khan heta lo choro ti chuan tun nuwa thilo tur te ka en tirang che atia chople chilin kharawin kalo ta ngala tin ngai te wana lal thut pha aloin hunga chu lal thut pha chuan mi pakhat alo thu boka tin achunga thua chu jaspile sardion lungang main alanga tin lal thut pha vela chuan chimbal ena smarak din lungang azama tin lal thut pha vela chuan lal thut pha somni le pali a oma tin lal thut pha te chuan upasom ni le pali puan var sina thu ka hmuwa rangkachak lal lukhum te an khuma tin lal thut pha tang chuan kol phe te o te khopui ri te lo chuak dur tura tin lal thut pha ma chuan Hmeichhia pasari a ala chung chu Pathian kharau pasari te kha an nia tin lal thut pha ma chuan dar thalang tui fin riat ang krustal lung ang mai a oma tin lal thut pha la ya le lal thut pha vela chuan hnuhnûng pali malam le hnunglam mite khat an oma tin hnuhnûng pakhat na chu sakei bak nei ang ania hnuhnûng pahnih na chu sebong no ang ania hnuhnûng pathum na chuan mihring hmel ang apuwa hnuhnûng pali na chu mupui thlok lai ang ani tin hnuhnûng pali chu thla paruk theu nei an vel le an chunga mite khat an ni tin lalpa Pathian engkim ti theya om to ale om me kale lola om tura chu athiang lime ti in chun le zan an chol ngai lo tin hnuhnûng te chuan lal thut pha thuwa chatuana nung renga chu an ti ro puya an choi moya lom thuan thila piangin upasom ni le pali te chu lal thut pha thuwa ma chuan an bok khupanga chatuana nung renga chu chibai an bu kanga nang kan lalpa le kan Pathian ro puina te choi moina te thil ti theina te chu mutlak ini e nangin engkim isiama idu awanga omle siam ani boxia ti in
อันละลุคุมตะจุลชุดผามาจวนอันดังบุงอานะตินลชุดผาชัวกุดดิงละมาจวนเลขบูช่วงลำเละปนละมาเสียกชินเสียนะปัสเรียชินเสียตัดกับหัวตินวันเตอร์โกจักตักอริงตะกาตุงเอเลขบูฮิฮงาอาชินเสียนะที่ฮิเพลตลากที่ยาตลางอาวินกับหัวปกาจุดจวนวานาเตเลยะเตเลยนัวยะเตโปเลขบูจะฮงเทตูมาอนมลวะอาช่วงลำเอ็นเทโปอนมเฮกโลตินเลขบูฮงเลอาช่วงลำโปเอ็นตลากตูมาอนมลวะวางินกระจับตะซอยะตินอุปสิงาประคัดส่วนกันเนนะจับสู่ง่ายเตสเกบักเนจุดันนามามีดาวิดาบุลปีขานเลขบูจะฮงตูรเลอาชินเสียนปัสริเพลตูรินันเนตาอติยาตินลลชุดพาเลทิลนุงปลีเตลายะอุปาเตลายบกะจวนเบรามโนตัลโตนูอังกิปัสริเลมิดปัสริในดิ้งกมัวจงมิดปัสริเตจุปะเทียนทราวปัสริเลยจงทรงอติรชัวเตจุอันนี้ตินอันนี้จูอโลกลาลลชุดพาชัวกุดดิ้งละมาตาเลขบูจูอลตาตินเลขบูจูอลากเวเลเที่ยวนุงปลีเลอุปาสมนิเลปลีเตจูจิงจังเลรังกษักเberhbuริมตัวขัดเก่งเชวินเบรามโนมาจวนอันบกขุบตะโลมาจุงริมตัวเตจูมิเทียงริมตะจงใจนะอันนี้ตินนังเลขบูจูลาอาชินเสียนเตเพลรากอินีเอตาลินิอมตัวจิตินามีเตจงตินามีเตมิตินามีเตนัมตินามีเตPathian tan ithisenin ileya kan Pathian tan khuale tuya le puithiama te isiam te sia ten leya chuan rowan rela ti in lathar ansa ten kahan ena ten lal thut phale thilnung tele upa te vela chuan Vântirhkoh tam tak o ka hria an tam lam chu asing mun sing tam tak le asang mun sang tam tak an ni chung ta chuan oring takin Berâmno tal to hi thil ti theina te hausak na te fin na te chak na te choi moi na te ro pui na te mal som na te mutlak ani e an tia tin van le chung le nuai le tui fin ria chunga thil siam tin reng om te le chung ho chunga zong ten lal thut pha thua le Berâmno hnêna chuan mal som na te choi moi na te ro pui na te ro rel na te chatua nin omro se anti ka hriboka ten thil nung pali te chuan amen antia upa te po chuan bok khupin chibai an buk ta a bung rukna ten Berâmno chuan Chhinchhiahna pasari zinga pakhat chuan phelh kamua ten thil nung pali te zinga pakhat chuan khopui riang main local ro ati ka hria ti chuan ka han ena tin ngai te sakor var kamua achunga chuang chuan thalngul kenga ten hnêna chuan lallukhum an pea tin he chungle ne zel turina chuak ta tin Chhinchhiahna pahnih na chu a han phelh vele thil nung pahnih na chuan local ro ati ka hria ti chuan sakor dang a sen alo chuak le a tin achunga chuang hnêna chuan leata in hremna lak sak theina le min tha tir theina an pea ten hnêna khanda lian pui an pe boka ten Chhinchhiahna pathum na chu a han phelh vele thil nung pathum na chuan
local ro ati ka hria ti chuan ka han ena tin ngai te sakordum ka hmuwa achunga chuang chuan buk na kenga tin thilnung pali te lai atang chuan o ang reng hian duli in bu pui te khong khat duli in barli te khong thum hriak le wain ero chu ti chesu ati ka hria tin Chhinchhiahna palina chu a han phelh vele thilnung palina o chuan local ro ati ka hria ti chuan ka han ena tin ngai te sakordang ka hmuwa achunga chuang hming chu thina ani tin mite khua an aron zuya tin khandai te tram te hri te leya Sakawlh te ati hlum turin chumi te hnêna chuan leimun lia thena mun khat chunga thuneina an peya tin Chhinchhiahna pangana chu han phelh vele mai cham hnuaia chuan Pathian thua wang le an pom hriat tirna thua wanga tha te tharau chu ka hmuwa ten an ni chuan oring takin olalpa mithiang lim le dik tak engchen nge ro rel lovin leya om te chunga kan thisen chuana phuba chu lalova yom don le tin an awa ten an hnêna chuan puan var an pet thewa ten an boy puite le an unau te an maniang pokatha tur te chu an tha kim ma lo chuan an la nga kri turani ti an thrila ten Chhinchhiahna parukna chu han phelh lai ka en ringa ten lirna sataken alo nging ta ten ni chu samhul sai puan angin alo duma tha po chu apumin thisen angin alo om ta ten van arsi te chu theipui kung khipuin anuaya a helte atrilang main leya atlata ten van chu lekha bu zial mi ziala abo angin abo ta tin tlang le thliarkar tin reng chu an omna ta sonin anom ta hloma tin le lalte miliante sipai ho tu berte mi hausa te mi chakte boile boilo tin reng te chupu ka le tlanga lungpuya chuan an birua tin tlang te le lungpui te hnêna chuan min del ula lal thut pha thu mel laka le Berâmno thinurna laka min hlia ro a thinurna ra thak tak chu alo thlen ta khi ti chuan tunge ding theyang ni le an tia pasarihna chumi hnuah chuan khomwala le tuifin ria ta le thing reng renga chuan thi reng a tle lo nan lehkhi pali chu chelin leikil lia ding Vântirhkoh pali ka hmuwa tin Vântirhkoh dang Pathian nung Chhinchhiahna kenga ni chhuah na chho ka hmu boka tin ani chuan Vântirhkoh pali khomwal le tuifin ria ti chiat thena pe ka te hnêna chuan oring takin kan Pathian boy ta chu an chala kan Chhinchhiah ma lo zong khomwal le tuifin riat le thing ta chu ti cheri su te in an awa ten an Chhinchhiah zat chu kalo hria Israel tha te nam tinami nuai khat le singli le sangli an Chhinchhiah to ani Judah namami sing khat le sangni Reuben namami sing khat le sangni Gada namami sing khat le sangni Asera namami sing khat le sangni Naphtali namami sing khat le sangni Manasseh namami sing khat le sangni Simeon namami sing khat le sangni Levi namami sing khat le sangni Issachar namami sing khat le sangni Zebulun namami sing khat le sangni Joseph namami mi sing khat le sangni Benjamin namami sing khat le sangni an Chhinchhiah to chung hnuah chuan ka han ena tin ngai te mi pui tam tak tu ma chiar sen lo
nam tin zinga mite sitin zinga mite mitin zinga mite trong tin zinga mite puan var sinatum kau kengin lal thut pha ma le Berâmno ma ding kamhuwa ten chung ta chuan oring takin kan Pathian lal thut pha thua hnêna le Berâmno hnêna chandamna tin an ava ten Vântirhkoh zong song chu lal thut pha le upa te le hnuhnûng pali te vela chuan dingin an oma lal thut pha ma chuan bokhupin amen mal som na te ropui na te fin na te lom thu soi na te choi moi na te thil ti the na te chak na te chatua nin kan Pathian hnêna omro se amen tin Pathian sibai an buka ten upazinga pakhat chuan ka hnêna heng puan var sin te tu te nge nia khoya tanga lo kal ngen ni tin mi bia tin kei chuan a hnêna kapu nangma ni khialom katia tin anin ka hnêna heng hi khiom na satak ata chua kho te kha an nia an puan te Berâmno thisena suin an tivar ta chu wangin Pathian thut pha ma an omani tin achuna zanin abiakina chuan arong an bol thin tin lal thut pha thua chuan an chunga apuanin chu azarang an ril tam le to lovanga an tui hal le to hek lovang nin ayem hek lovanga lum reng poin ati om hek lovang Berâmno lal thut pha la ya om chuan veng tu anianga nun na tui khura te a hruayang Pathianin an mitata mit tui zong song a hrufai to ang atia buhntirhkoh tin Chhinchhiahna pasarihna chu a han phelh vele dar chan velai van chu are ta thua pa ten Pathian ma Vântirhkoh pasarih ding thin te chu ka hmuwa tin an hnêna totorot pasarih an peya tin Vântirhkoh dang alo kala rangkachak rim tui halna bom kengin mai cham kianga chuan a ding ta a tin lal thut pha ma a rangkachak mai cham chunga mi thiang lim zong song trong trai na te bel cha na turin englo rim tui tam taka hnêna an peya tin englo rim tui khu chu Vântirhkoh kutata Pathian ma a chhota mi thiang lim ho trong trai na te nen chuan tin Vântirhkoh chuan englo rim tui halna bom chu ala a mai chama main ati khata leya apai thlata a ti chuan khopui ri te o te kol phe te lir hing te alom ve ta ngala tin Vântirhkoh pasarih totorot pasarih keng te chu ham turin anin buat saita a tin a hmasaber chuan a han hama ti chuan rial le mei thisen nena in pol alom ta ngala chung chu leya pai thla ken om ta a ti chuan lei hmun thuma thena hmun khat chu akang ral ta a thing te po hmun thuma thena hmun khat chu akang rala lo bet thing zong song po akang ral ta poka tin Vântirhkoh pahnih na chuan a han hama ti chuan tlang lian pui meya kang lai ang hi tui fin riata an pai thla a ti chuan tui fin riat hmun thuma thena hmun khat chu thisena alo changta a tui fin riata thil siam nun na nei te chu hmun thuma thena hmun khat chu an thita boka long te po hmun thuma thena hmun khat chu ti chiat ani ta boka ten Vântirhkoh pathum na chuan a han hama ti chuan arsilian pui mei ser anga al hi vana tengin alo tla a lui hmun thuma thena hmun khat le tui khur te chu adel ta a chu arsimhing chu sai aneya tui hmun thuma thena hmun khat chu saya alo changta a ti chuan chu tui chu an ina mitam takan thia alo khak ta ka wangin
tin Vântirhkoh palina chuan han hama ti chuan ni hmun thuma thena hmun khat tha po hmun thuma thena hmun khat arsi te po hmun thuma thena hmun khat chu ti chiat ani ta a chung ho hmun thuma thena hmun khat chu athim na tur le chhun chu hmun thuma thena hmun khat a en lo na turin zan po chu tiang pokin ani tin ka han ena mupui van lai zola thokin oring takin Vântirhkoh pathum to torot laham tur chumiri lo la tur te awang chuan leya ho te chunga pike ati ka hria a bungkwana tin Vântirhkoh pangana chuan a han hama ti chuan arsi vana tanga let la sa ka hmuwa tin leilot khuar khurum cha bi chu a hnêna an pea tin ani chuan leilot khuar khurum chu a honga ti chuan khuar khuruma ta chu mei khu ro tuina mei na satak khu ang a chuak chowa tin khuar khuruma mei khu wang chuan ni le boruak chu alo thim ta a tin mei khuzinga tang chuan leya khaw te alo chuaka tin leya khomwal kai kuang ten thil ti theina an neyang hian an hnêna thil ti theina an pe a tin an chala Pathian Chhinchhiahna nei lo mi hring ta chau lo chu le hlo bet te thil hring reng te thing reng ta po ti chiat lo tur ti an hrila tin an hnêna chuan mi hring te chu ti hlum em lova thanga ti hreom zok turin thuan pe a an ti hreom zia chu khomwal kai kuangin mi asia ati hreom ang hiani chung nia chuan mi ten thinan zonganga an mohau silawang thi an cha kanga nima sela thina chuan atlan sanang tin khaw te pian zia chu sakor in do na tura pe sa ang anni lalu khumang mai rangkachak ang an khuma an hmai po mising hmai angani tin Hmeichhia sam ang hi sam an neya an ha te po chu Sakawlh nei ha angani tin thir om pho ang hi om pho an neya tin an thaza ri chu in do na tolai lir ri sakor tam tak indo turatlan dur ri angani tin khomwal kai kuang mei ang hi mei an neya se na po tin an meya chuan ani thanga chunga an me hring ti na thena chu aom ni leilot tirhkoh chu an chungalal bera an neya Hebrai tongin a hming chu Abadona aniya Greek tongero chuan a hming chu Apolluna tiboral tua ani chung pikna masaber chu are to a ngai te tun hnuwa chung pikna pahnih ala om leang ten Vântirhkoh parukna chuan a han hama ti chuan Pathian ma rangkachak mai cham ki atang te chuan o ka hria a chu o chuan Vântirhkoh parukna torot keng hnêna chuan Euphrates lui puya Vântirhkoh pali phuar te kha phelh atia ti chuan sumidar kar le ni le thla le kumatan chuan mihring hmun thuma thena hmun khat ti hlum tura buat saito Vântirhkoh pali te chu an phelh ta a ten sipai sakor chung chuang ho chu an tamlam chu singli ra hmun singli ani ti an soi ka hria ten in larna chuan sakor le an chunga chuang ho te chu hetiangin ka hmu ani meile huakin tho le kat ang hi om pho an neya ten sakor lu te chu Sakawlh nei lu ang hi ania an ka atang chuan meile mei khu le kat te achuaka chumi hremna pathum chuan mi hring hmun thuma thena hmun khat an ti hlum ta a meile mei khu le kat an ka atanga chuak khan sakor te thil ti thena chu an ka le an meya ani aom ni
an mite chu rul ang ani sia lu te an nei boka chu chuan ani mi an ti na thin ni tin mihring chung hremna ti hlumbang te chuan ram huai te le rangkachak milem te tangkaro milem te dar milem te lung milem te thing milem te engma mu thei leilo hre thei leilo kal thei leilo te chu an biak to lo na turin an kota thil ti te chu an sim chuang lo an tual tha te po an doi man te po an in ngai na te po an ruk te po an sim chuang hek lo bung som na tin Vântirhkoh chak tak dang pakhat chuma in thuam vana tanga lo chuk ka hmuwa alua chuan chimbal chu azama a hmel chu ni ang aneya a ke te chu mei ban ang ani tin akut chuan lekha bute takte honsa akenga tin akedeng lamin tuifin riat arapa avei lamin khomwal arapa tin sakei bakne ha humangin oring takena auta a tin au zo chuan khopuiri pasari te chuan an o an chuata a tin khopuiri pasari te chuan an o an chua vele kaziak dona ti chuan khopuiri pasari te thu soi chu ze tlatla ziak su ti in vana tangin o ka heta a tin Vântirhkoh tuifin riat le khomwala ding kamhua chuan akut ding lam chu van lama aphara chatuana nung renga van achunga thil om tenen lei achunga thil om tenen tuifin riat achunga thil om tenen siam tu chu chalin huna om to lawang nima sela Vântirhkoh pasarihna thom a om huna a ham don trepin Pathian thuruk chu akim to ang a boy zol nei te hnêna a chanchin thathilang khan atia ten vana ta o ka hiat khan mi bele a tuifin riat le khomwala ding Vântirhkoh kuta lekha buhon sa so valaro ati ka hria ten Vântirhkoh hnêna chuan kavakala a hnêna lekha bu te takte khami pero katia tin ani chuan ka hnêna lala ezo fikro ti chuan ipum chu ati kha anga ika ero chuan khoizu angina thumang atia tin Vântirhkoh kutata lekha bu te takte chukala a ka ezo fika ti chuan kaka chuan khoizu angina thuma nima sela ka ezo vele ka pum chu akhazota a tin ka hnêna mitam takte nam tam takte trong tam takte lal tam takte chung chang thu i khil leang an tia bung som pakhatna tin luang tiang ang hi mi peya ti chuan tuina mo thola Pathian biakin mai cham nen achunga betu te nen te ro biakin pon lama hung chung kotlai ero chu te tel su chu zental te hnena pek ani to sia anni chuan khothiang lim chu thasom li le thani an rap betang ten ka Thuhretu pahnih te hnena chuan thu ka pe anga ti chuan sa yipuan sinin ni sang khat le zahni le somruk chung zong thu an hrilang atia chung chu olive thing pahnih le khon var da na pahnih khovel lal ma ading te chu anni ten anni chu tu pointi nat an tum chuan an ka tangin mei alo chuaka an mel ma te chu akang ral thin ten tu point anni chati nat tum ang sela chutiang pokati hlumin anom turani chung ta chuan an thurhil chung zong ruwa sur lo tura van ti pin theina an nei an du huna pia nga thisena chantir turin tuite chunga thu an neya
khovel hi hremna tin renga hrem turin thuan nei boka ten an thiat tirna thu chu an khil zo huna leilo ta tanga Sakawlh lo chuak chho tur chuan an ma nia dovanga anne anga ati hlumang ten an ruang chu khoro pui ko thera chuan a renganga chu khoro pui chu tharau lam thuwa chuan Sodom le ai gupta an tiani chuta bok chuan an lalpa chu khen be na kha tin mi te singa mi te chi te singa mi te trong te singa mi te nam te singa mi ten ni thum le achan ve an ruang te chu an enanga an ruang te chu thana phum an phal lowang ten an thi awangin leya te chu an lo manga hlimna an siamanga lom na te anin thon bokang zol nei pahnih te chuan leya te chu an ti hreom thina wangin ten ni thum le achan ve hnuwa chuan Pathian hnêna ta nun na tho chu an chunga alo luta an ke nan ding ta a ti chuan a hmutu te chuan an hlau te ema tin an hnêna heta hian lo chhoro u ti awana tanga oring tak an hria a ti chuan chhum zinga chuan wana an chhota a an hmel ma te chuan an murenga tin chumilai tak chuan lirna satakin alo nginga khua chu mun soma thena mun khat a chim ta a lir nginga chuan mi sang sari an thia tena bak te chuan an hlawa van Pathian chu an choi moi ta a chung pik na pahnih na chu are to a ngai te chung pik na pathum na chu alo thleng thuai do ne ten Vântirhkoh pasarihna chuan a han hama ti chuan khovel ram chu kan lalpa le a Krista ram alo ni ta ani chuan chatua nin rovare lang ti in vana chuan oring takte alo chuak ta ngala ti chuan Pathian ma a an lal thut pha upa somni le pali thu te chu an bok khupa olalpa Pathian engkim ti thei mek le to i thil ti thenaro pui tak chu la a ro i rela wangin lom thu kan khila che nam te chuan thin ura tin i thin ur chu alo thleng ve thunga mit thiro rel sak hun le i boy zol nei te hnêna te mi thiang hlim te hnêna te million le mite i hming ti tu te lom man pe khun le lei ti chetu te ti chiat ve thung hun chu alo thleng boka ti in Pathian chibai an buka ten vana Pathian biakin chu an honga ti chuan a biak ina chuan a thuthlun na bom chu alo lang ta a ten kol phe te o te khopui ri te lir nging te bung som pahnih tin thil makro pui tak van alo lang ta a Hmeichhia nia in thuam a ke nuai a thla ar si som le pahnia siam lalu khum alo oma ani chuan naw apaya naw v9 asarama tin thil mak dang vana alo lang le a ngai te dragon sen lian pui lusari le ki som nei lalukhum pasari khum alo oma amei chuan van arsi mun thuma thana mun khat chu ahnuka leya apai thlata a ten ashina huna anaw chu alem theinan dragon chu mechanau hring tur ma chuan ading renga ten fapa namzong song chunga thir tiang ro rel tur a hringa ten afa chu Pathian hnêna le alal thut pha chuan lak chhovin aum ta a ten Hmeichhia chu thalera Pathian buat sei mun ane na chuan atlan pova chuta chuan ni sang khat le zani le somru an chom the na turin ten avana chuan indona lo oma Mikaela le Vântirhkoh te chuan dragon chu an dova dragon le Tirhkoh te po chuan an do ve a
nima sela an hne talofa an mun suvana a tabok heklo ten dragon lian pui rul pui tar diabolale setana anti khovel zong song bum tu chu an pai khlata a leya an paya Vântirhkoh te po an pai khlatel veya ten vana chuan oring takin tuna chuan kan Pathian chandam na le thilti theina le ram chu alo thlingta a Krista thune na nen a chhuna zana hek thin tu chu an pai khlata sia nima sela Berâmno thisana wangle an hriat tirna thua wangin ani chu an hne ani thi ngam khopin an nunna an ngai ne boka chu wangin o van te le a chhunga om te u lom ro u leile tuifin ria chunga pike diapola chu hun tlem te chau anei ti ain hria da wanga thin ur ema in hnêna alu chukta ka wangin ati ka hria ten dragon chuan leya pai thlak ani ti ain hriat vele fa pahning tu Hmeichhia chu ati du da ta a ti chuan thalera amuna chuan a thaw lu theinan Hmeichhia chu mu puilian tak thlaking ni an peya chu ta chuan rul pui mu phak lova hun khat le hun te le hun chan ve chung zong an chaw mang ten rul pui chuan tuya alen botir theinan Hmeichhenhunga chuan lui ang mai hian aka ata tui apik chuaka nima sela lein Hmeichhia chu atran puya lei chuan aka a anga dragonin aka ata apik chua lui chu alem zota a ti chuan dragon chu Hmeichhia chunga chuan alo thin ura a tha la om Pathian thupek te zoma Isua hria tirna thu pom te chu do turin akalta a bung som pathumna ti chuan tuifin ria tiau phawa chuan ading ta a tin Sakawlh ki som le lusari nei tuifin ria atangalo chuak ka hmuwa akia te chuan lallukhum som a oma alua te chuan Pathian soichiat na hmingte a om boka ten ka Sakawlh mu chu keite ang ania ake te chu savom ke ang ania aka chu sakei bak nei ka ang ani ten dragon chuan a hnêna a thilti theina le alal thut pha le hnêna na satak a peya ten alu pakhat chu thi pui khop phiala hliam angin ka hmuwa nima sela a thi pui khop phial tura hliam chu adam ta a ti chuan leami zong zongin Sakawlh chumak an tia an zuya ten Sakawlh hnêna chuan a thune na chu a pe ka wangin dragon chu Pathian si bai bukin an buka ten Sakawlh ang hitunge oma tunge do thei om ti in Sakawlh po chu an buk boka ten wan na le Pathian soichiahna ka a hnêna pek ania thlasom li le pahnih chaturin thu pek ani boka ti chuan Pathian soichhia in aka a ang ta a hming le a omna vana om ho te chu soichaturin tin mithiang limte adole ane phal ania sitin reng te mitin reng te trong tin reng te nam tin reng te chunga hnêna a hnêna pek ani boka ti chuan leya om zong zong leilung pian tiratal to Berâmno nun na bua hming ziak lawa piang chuan Pathian si bai bukin an bukang tu point bengan ne chuan hero se tu po sala tur chu sala an omang tu po khandaya thi tur chu khandaya ti hlum an niang heta hian mithiang him te chu chel tak le rin om taka an om atul zia alang ten Sakawlh dang le tangalo chuak ka hmuwa Berâmno ki ang ki pahnih aneya
dragon trong angin atonga Sakawlh maszo thune na zong songkha amit mua amanga leile achunga zong song chu Sakawlh masazo thi pui khophial tura hiam dam le achu chibai abuk tir boka ten meshing met mua wana tanga le me tlak tir thei khophialin thil makro pui tak atithin le te hnêna Sakawlh khandaya liam nu ladama choi moinan ama lim an siam turani ti soin Sakawlh mit mua thil mak ti tura thu amu chung thil makawang chuan leya te chu abum boka ten Sakawlh lim chu atong theina tur le Sakawlh lim se bai buk lova piang ati hlum tir thei bok na turin Sakawlh lim hnêna chuan thokna apek phalani ten mi zong songalian ate in a hausa are thein boy lo po an kut dinglama emo an chala emo Chhinchhiahna nei tir hloma Chhinchhiahna Sakawlh mingemo a ming number emo nei ta sok lo chuan du man engma an leile an thal theilo nan heta hian finatul zialang chhut thiam chuan Sakawlh number chu chhut ro se mishing number anisia aza chu zaruk le somruk le paruk ani bung som palina tin kahan ena tin ngai te Berâmno zayon tlanga ding le an chala a hming le apa hming ziak mi nuai khat le singli le sangli a hnêna ka hmua ten vana tanga englo ri tuitam takriang le khopui rina satak ang ka hria ten kari hria chu chingchang kai tu ten an chingchang kai ri ang ania lal thut pha ma le hnuhnûng pali le upa te ma chuan hlathar ni om takhi an sa ten le ta tlan to mi nuai khat le singli le sangli chok lo kha chuan tu man chu hla chu an zir theilo chung chu Hmeichhia in ti bol lo te chu an ni nula thiang lim ang an ni sia chung chu Berâmno kalna apianga zui tu te chu an ni chung chu Pathian tan le Berâmno tan ra masaber ni turin mihring singa ta tlan an ni an ka a dot a chu reng min an threngai lo soisel bo an ni sia tin le te hnêna le nam tin reng te sitin reng te trong tin reng te mitin reng te hnêna tlang au pui tura satuana sanchin tha nei Vântirhkoh dang van lai zola thok ka hmua tin ani chuan oring takin arorel hun chu alo thenta ka wangin Pathian chu hlau ula choi moi ru van te leite tuifin ria te tuin hna te siam tu chu chibai buk ro atia ten Vântirhkoh dang a pahnih na chuan Babylon khoro pui amingai chin wanga thinurna wain namzong song in tir tu chu atlom ta ti in aron zuya ten Vântirhkoh dang a pathum na chuan oring takin tu point Sakawlh le alim chibai bukin an chala emo an kuta emo Chhinchhiahna an nei chuan chung mi te ngei chuan Pathian thinurna wain a thinurna nova engma pol lova siam chu an inanga Vântirhkoh thiang him te mit mu le Berâmno mit mua chuan meile ka ta ngai sakin anam bokang ten chung mi te ngai sakna mei khu chu chatuanin a chowanga Sakawlh le alim chibai buk tu te a hming Chhinchhiahna ne piang te po chuan a chhuna zanin chol reng an nei lawang te in an ni chu aron zuya mi thiang lem Pathian thupek oi tu te le Isua zui turin te tan heta hian chel atul zialang ten vana tangin oin heti hian ziak ro
tu nuwa chuan mit thi lalpa thi te chu an enga tholang tharawin ani an tho rim na te chu an chol san tong an thil ti te chuan aron zui ve don sia ati ati ka hria den ka han ena tin ngai te chhum war ka hmuwa tin chhum chunga chuan mi hring fapa ang takhi rangkachak lalu khuma fawa hriam takkenga thu ka hmu boka tin Vântirhkoh dang Pathian biakin atangin alo chuaka chhum chunga thu hnêna chuan oring takin ifawa kha photla atro a ahun to sia khu berhbu angui to khu atia ti chuan chhum chunga thu chuan afawa chu leya athaka berhbu chu an ata a ten Vântirhkoh dang vana Pathian biakin atangin alo chuak lea ani po chuan fawa hriam tak a keng boka ten Vântirhkoh dang mei chunga thunei tu chu mai chama tangin alo chuak lea ten ani chuan oring takin ifawa hriam tak khaphorla le grep huira bor te khu zuk atro grep ra te khu a min tua to khu ti in fawa hriam tak keng tu chu a awa ti chuan Vântirhkoh chuan afawa chu leya athaka le grep ra chu a ata grep sorna khur zau tak Pathian thinurna grep sorna khura chuan a the luta ten khopon lama grep sorna khura chuan an rap sora ti chuan grep sorna khura tang chuan thi sen alo chuaka fing sang khat le zaruka thui ngong khenga thu ani bung som pangana ten vana Chhinchhiahna dang ropui takle mak tak kamhuwa Vântirhkoh pasari hremna pasari keng te chu hremna hnuhnûng berte ani chunga chuan Pathian thinurna chu akin to sia ten dar thalang mei hnêna in pol tui finriat ni om tak kamhuwa Sakawlh te alem te aming number te hnea lo chuak te chu Pathian ting chang kenga dar thalang tui finriat kamading kamhu boka ten Pathian boy mosia hla le Berâmno hla olal Pathian engkim te thei ithil ti te chu aro puina maka nang nam tin lal ber ikong te chu afelin adikani olal pa tunge ihming za lovanga choi moi lowang nang chau ithiang him si ithil ti phelh te chu ti lan ani to awangin nam tin rengin sibai an ron bu kan che ti hi an sa chung nuwa chuan ka han ena tena vana hiat tena biak buk pindan chung nung chu an honga ti chuan pindan chung nung atang chuan hremna pasari keng Vântirhkoh pasari te chu puan thiang limwar tak sinin an oma rangkachak kong khena in threngin an lo chuaka ten thilnung palizinga pakhat chuan Vântirhkoh pasari te hnêna chuan Pathian satuana nung renga thinurna khat rangkachak berhbu pasari akenga ten pindan chung nung chu Pathian ro puina le athil ti theina khuin akhatta a Vântirhkoh pasari te hremna pasari chuare ma lo zong pindan chung nunga chuan tu ma an lut theilo bung som parukna ten pindan chung nung atang chuan oring takin Vântirhkoh pasari te hnêna chuan kalgula Pathian thinurna berhbu te chu leya le boru ati ka hria ten amasaber chu akala a berhbu chu leya ale bua a ti chuan Sakawlh Chhinchhiahna nei te le alem chi bai buk tu te chunga chuan pan chian na taka achangta a
ten a pahnih na chuan a berhbu chu tui fin ria ta a lei bua a ti chuan mit thi sen angin thi sena a changta a chu ti chuan thilnung tin reng tui fin ria ta om te chu an thi ta veka ten a pathum na chuan a berhbu chu luya te le tui khura te a lei bua a ti chuan thi sena a changta a ten tui Vântirhkoh chuan nang mi thiang hlim hetiang a rowi rel awang hian nang om mek le om to i phelh an ni chuan mi thiang hlim te le zol nei te thi sen an chua nangin in tura thi sen vek i pek thung hi in tlak an ni renge ati ka hria ten mai cham chuan ani olalpa Pathian engkim te thei i ro rel te chu adikin a phelh ani ati ka hria ten apalina chuan a berhbu chu nia a lei bua a ti chuan ni chu meya mi hring em u turin thil ti theina an pe a chu ti chuan mi te chu satak em uin an oma chung hremna chunga Thuhretu Pathian ming chu an Hmeichhia ama choi moi turin an sim chuang lo ten apanga na chuan a berhbu chu Sakawlh lal thuchah a lei bua a ti chuan aram chu alo thim ta veka ten an na ta wangin an lei an se a an na te le an pan te awangin van Pathian chu an Hmeichhia an thil te te chu an sim chuang lo ten a paruk na chuan a berhbu chu tui pui Euphrates a chuan a lei bua a ti chuan ni chhuah na lama tanga lal local tur te ta na kong chu pe sa alo ni theinan a tui chu a kang chat ta a ten dragon ka atang le Sakawlh ka atang le zol nei der ka atang chuan tharau bol hlo pathum chung u ni om tak lo chuak ka hmuwa chung turam huai tharau thil mak ti thin te an ni an ni chu Pathian engkim ti thian ni ro puya in dona huai khom turin khovel zong songalal te hnêna an kala ngai te ruk ruangin kalo kaldone in ringa puan veng chu a enga thole chu te lo chuan saruakin alenganga aza mo an hudange mun pakhat hebrai tonga Harmagedon an tia chuan an huai khom ta ten a pasarihna chuan a berhbu chu bo ruaka a lei bua a ti chuan pindan chung nunga tangin lal thut pha ata akin ta ti in oring tak alo chuaka ten kol phe te o te khopui ri te alo om ta a lir po na sataken alo hinga leya mi hring oma chin chu tianga na sa reng ala om ngai lo lir hing chu ti kawan na sa le rap thak chu ti chuan khoro pui chu mun thuma alo in thena nam tin khuwa te chu alo chima ten athin ur na satna wain no chu a hnêna pek turin Babylon khoro pui chu Pathian ma riat trengin alo om ta ten khiar kar tin reng abota veka tlang te po a om talova tin rial lian tak talent luklai ri theu vana tengin mi hring ta chunga atla ten mi hring ta chuan rial hremna wang chuan Pathian an Hmeichhia chu hremna chu anas em si bung som pasarihna ten Vântirhkoh pasari berhbu pasari keng te singa pakhat chuan mi bia ho te tuitam takathu no chi zuar ro pui tak hremna chu ken ti rang che lealal te chuan ani chu an ngai thina leya om te po chu amingai sin na wain chuan khai ruin anom thin atia chuti chuan ani chuan tharavin thalera mikal puya ten Pathian Hmeichhia minga khat lusari le kisom nei Sakawlh sen tak chunga chuang Hmeichhia kamhuwa chu Hmeichhia chuan puan senduk le senlar asina rangkachak le lungman tam le
tui kep lungin ain cheya rangkachak no thil ten om ami ngai chin na thil bol hlua khat akinga achala chuan thuru babylon khoro pui leno chizuar tele thil ten om tenu tia mingziak a oma tin chu Hmeichhia chu mi thiang him te thisen le isua martar ho thisen a ruin ka hmuwa ka hmu vele makat em maya ti chuan Vântirhkoh chuan ka hnêna eng wangin nge makiti kha Hmeichhia le a phurtu Sakawlh lusari le ki som nei thuruk chu ka hilang che Sakawlh i hmu kha a om to zeta a om le talova ten leilo ta tangin alo chuak chawanga boralna akalang ten leya omte leilung pian terata nun na bua ming ziak lo ta chuan Sakawlh chu an hmu huna a om to zeta a om le talova alo kal le don chu mak an latiang heta hian fin thiam atul zialang lu sari ta chu me thut na tlang sari ta chu an ni lal pasari po an niya panga te chu an tlom ta a pakhat chu ala oma pakhat chu alo la om ri lova alo om huna reilo te a om turani ten Sakawlh om to zeta om le talovangei po kha apariatna ania pasari te singa mi kha ani ngeya boralna alakalang ten kisom emu te kha lal som ram la nei lo te ania darkar khat chung ro chu Sakawlh nen hnêna an la changang chung chuan thukhat vuain an thil ti theina le hnêna te chu Sakawlh an peang chung chuan Berâmno chu an dovanga ten Berâmno chu ho tu le lal te lal ani awangin an ni chu an ni anga ten an hnêna om ko te khan te rin om te chuan an hne bokang atia ten ama vek chuan ka hnêna no chizuar thutna tui i hmu te kha mite mipuite hnamte tongte ania kisom i hmu le Sakawlh ngei chuan no chizuar chu an huwa anga engma nei lo le saruakin an siamanga asa po an eyanga main an hal ralang Pathian thu te chu a thlen ma lo chuan adu zong an ti na tur le thukhat an lo vuak na tur le an ram chu Sakawlh hnêna an pek na turin Pathianin an thinlunga atir sia ten i Hmeichhia hmu kha khoro pui leyalal te chunga rorel tu chu ane atia bung som pariatna chung nuwa chuan Vântirhkoh dang hnêna na satak nein vana ta lo chuk ka hmuwa aro puinain le chu a en ta fika ten ani chuan oring takin Babylon khoro pui chu atlom ta ram huai te om na le tharau pol lo tin reng kul bing le savabol lo le te nom tin reng kul bing alo ni ta ami ngai chi na wanga thinurna wain chu nam zong zongin an in to sia lelal te chuan ani chu an ngai thina le sum dong tu te chuan anom sak bol lutuk na chu an hau sak pha thin ti in a awa ten vana tangin odangin heti hian asoi ka ria kami te u asual na te in telo na tur le a hremna te in hmu velo na turin a chunga ta chuak ro asual na te chuan van po atong te hiala Pathianin a thil ti phelh te po chu a hereng sia anin apek angei khan pe thung ula a thil tiang zel chu ale ni in thung rul ula a cho pol na nowa chuan atan ale ni in cho pol sak ro ain ti ro puile ain ti nom sak ang zel khan ngai sa in ti lungai thung ro
aril ru chuan lal nuwa ka thuani mei thai reng ka nilova lungai na ka mu hau lovang atisia chu wangin ni khat chawa a hremna thi te lungai te tram te chu alo thleng vekang meya hal ralin aom bokang aro rel tu lalpa Pathian chu achak sia ten leya lal angai thin te le nom sak bol pui thin te chuan akang khu chu an thir huna chuan Babylon khro pui khonghet chu achunga pike dar kar khat sawa ichunga ro rel na chu alo thleng ta si te in ngai sakna atuar chu hlau wanga lataka dinga achunga tapin an om an in chu mang ten le sum dong tu ta chu achunga tapin an lunga ya tu man an sum an le tak lo wangin an sum ta chu rangkachak te tangkarua te lungman tam te tui kep lung te puan zai sin te puan senduk te mai mo puan te puan sen lar te nen thing rim tui tin reng te sai ngho bung bel tin reng te thing lu tak le dar le thir le sai lung vara siam bung bel tin reng te nen thak thing te englo rim tui te englo rim tui hal mi te riak rim tui te bero te wine te olive riak te chang phut dip tak te bu te sebong te beram te nen sakor te tolai lir te boy te nen mihring nun na te nen ani ra it hin lungin achak te chuan akal bo san chia thil tui hnai le moi song chuan aboral san chia tu man an mule to top lovang chung thila sum dong tu ama awanga lo hausa te chuan khoro pui puan zai sin le puan senduk le puan senlar sina rangkachak le lungman tam le tui kep lunga in chei chu achunga pike dar kar khat chawa sum chu ti zo zai chu engma lo alo ni ta khi ti in trap le lungai chungin a ngai sakna hlau wangin hlataka an dingam ten long ho tua piang te longa kal china piang te long mi te tui fin ria ta na thoka piang te chu hlataka dingin akang khu chu thlir chungin he khoro pui tluk khi khoi khuang nge omang ti in an awa ten trap le lungai chungin amuka wanga tui fin ria ta long nei tu te haus sakna khoro pui chu achunga pike dar kar khat chawa engma lo alo ni ta khi dia avin an lu vai vutin an thia o van le nang ni mi thiang hlim te tirkoh te zol nei te u lom ro u ani chuan in chunga ro arel na chuan Pathianin achunga ro arel ve ta khi ti in ten Vântirhkoh chak takhian bu rod som na lung lian pui ang hi lung ala a tui fin riata apai tha Babylon khoro pui chu hetiang ana sa hian pai thak ani anga tu man an mule to toplowang tring trang kai tu ho te englo tum thiam ho te pheng long tum tu ho te to torot pu ho te thom po I chunga an khele to toplowanga them thiam kong reng a them thiam te po I chunga an mule to toplowanga bu rod som na lung ri po I chunga an khele to toplowanga khon war po I chunga a eng to toplowanga pasal le mo thom po I chunga an khe to toplowang I sum dong tu te leya million te an ne sia I do yin nam zong song bum an ne kha a chunga zol nei te mi thiang hlim te le tha zong song te thi sen chu an muwa atia bung som pakwana chung nuwa chuan vana mi puitam tak oring tak ni om takhian hallelujah chandam na te ro pui na te thil ti the na te kan Pathian ta ani ro re na te chu adikina phelh ani chuan no che zuar ro pui tak
ami ngai china wanga leiti kholo tu chu ro arela aboi te thisen chuak phuba chu akuta alak ta khi ati ka hria ten hallelujah antilea ten a khu chu satuanin a chowang ten upa somni le pali le hnuhnûng pali te chu an bok khupa amen hallelujah ti in Pathian lal thut pha thu chu chibai an bu ka ten lal thut pha tang chuan o alo chuaka nang ni aboi zong aza 2 million le mite te u kan Pathian chu fakro u atia ten mi puitam tak o ang le puitam tak riang le khopuin na satak ri angin hallelujah lalpa kan Pathian engkim ti the chuan rovarel ta khi lem takin lo mila ama ichoi mo yang u Berâmno nupui nei chu ahun ta sia anupui point pe to ati ka sia puan zai sin fai tak var tak sin an phala puan zai sin chu mi thiang hlim ta thil ti phelh ani sia tin Berâmno nupui nei na ruai thia som te chuan inga thole ti in ziakro mitia ten ka hnêna heng thu hi Pathian thutakani atia ti chuan Pathian si berhbu ka bok turin akibula ka bok khupa tin ani chuan ka hnêna heti chuan ti su khai ke chu nangma le I u naw I suar hiat tiang na thupom te boi pui ka nia lom Pathian si berhbu zok ro I suar hiat tiang na thu chu thu hril na tharau ani sia atia ten van in hong ka hmuwa tin ngai te sakor var le achunga chuang rin om le dik taka anti chu ka hmu boka ani chuan phelh takin rovarela mi ado thin amit te chu mei al ang ania lalkhum tam taka khuma ten Hmeichhia ama chau lo chuan tu mai nan thiat lo ania puan thisen ka yasina aminga chuan Pathian thua antia ten avana sipai ho te chuan puan zai sin var tak fai tak sinin sakor var chunga te chuangin an zuya ten aka tang chuan khan dai hriam taka chuaka chu chanam tin asa na turani ten thir tiangin an ro arelanga Pathian engkim te theathin ur na sat na krep sor na khura chuan arap sorang ten apuana le amal puya chuan lalte lalle ho tu te ho tu tia Hmeichhia a oma ten nia khian Vântirhkoh ding ka hmuwa ten ani chuan van lei zola savathok zong hnêna chuan oring takin lal sa te sipai ho tu sa te michak sa te sakor le achunga chuang sa te mi zong boy le boy lo aliana te po an sa in ei thei na turin Pathian ruai ro pui tak the na chuan ronin khom ro ti in a ava ten sakol te lelal ho te an sipai ho te sakor chunga chuang kha do tur le a sipai ho do tura anin khom ka hmuwa ten sakol chuan mana zol nei der sakol Chhinchhiahna nei le alem chi berhbuk tu te abum thin na thil mak amit muati tu kha an man tela an pahnih chuan ka ta kang meidila chuan anung chungin an paya midang ta chu sakor chunga chuang khandai aka tanga chuak khan sa hlum an nita a sawa zong chu an sa te in an puar ta feka bung som hnêna ten Vântirhkoh leilot cha bi le khai dia tlian pui kengin vana ta lo chuk ka hmuwa ten dragon rul pui tar chu dia bolale setana ani amana kum sang khatatan aphuara leilota chuan a pai luta a khar khuma kum sang khat chu avei ma lo chuan nam tin abum le to lo na turin achar nan ta a
chu mi hnuah chuan reilo te atan chuale ri turani ten lal thut pha te ka hmuwa achunga mi an thua an hnêna chuan ro relna an peya tin iswar hiat tina thua wang le Pathian thua wanga lutan te tharau le Sakawlh le alem si bai buk lova an chala emo an kuta emo Chhinchhiahna nei lo te tharau chu ka hmu boka chung ho chu an lo nunga kum sang khat Kristanen ro relin an oma mit thidang te ro chu kum sang khat avei ma lo chuan an lanung ri lova chu thole na masaber chu ane thole na masaberatel te chu an eng tholin an thiang limani chung ho chunga chuan thi ni na chuan thu reng anei lova Pathian le Krista pui thiam te an ni anga ama nen kum sang khat ro relin anom zo kang ten kum sang khat chu avei huna chuan setana chu atan na ta chuin a omanga leikil lia namte goga le magoga chu buma indona ruai khom turin akal chua kang chung ho tamzia chu tui finria ta tiau vut ang mai anni ten le wang lam da pin an kal chowa mithiang hlim taria mun le khodu om tak chu an hual ta a ten wana tangin me alotla a an ni chu akang ral ta a ten an ma ni bum tu dia bala chu Sakawlh le zol nei der omna mele kat dila chuan an paita a ti chuan chatuanin a chuna zana ngai sakin an omang ten lal thut pha lian pui war takle achunga thu chu ka hmuwa ama ta le van an tlan bowa an tan hun reng aum talova ten mit thi ta chu alian te in lal thut pha ma ding ka hmuwa tin le khabu te an honga tin le khabu dang nun na bu chu an hong boka tin mit thi ta chu le khabu te a siak an thil ti ang zelarel sakin anom ta a tui fin ria chuan a chunga mit thiom te chu a chua tira thi na le mit thi khuwa chuan an chunga mit thiom te chu an chua tir boka tin mitin an thil ti ang zelarel sakin anom ta a ten thi na le mit thi khuwa te chu mei dila an paya chu thi ni na chuani mei dil chu tu mingpo nun na bua ziak an mu lo chuan mei dila an pai boka bung som ni le pakhatna ten Vântirhkoh le lehkha ka hmuwa van masa le masa chu aboral towa tui fin riat po aum to lovani ten khothiang hlim Jerusalem thar chu mo apasal ela in che anga pe diamin Pathian hnêna mi vana ta lo chuk ka hmu boka ten lal thut pha atangin oring takin ngai te Pathian bok te chu mi hring singa alom ta ani chuan hnêna a omanga anni chu ami ten nianga Pathian nge chu an hnêna a omanga an Pathian ani bokang an mi ta mi tui zong songa rufa yanga thina aum le thei to lovanga lungai te tra te nat te po aum le to hek lovang thil masa te chu aral ta ati ka hria ten lal thut pha thu chuan ngai te thileng kim ka siam thare atia ten ziakro heng thu hiarin omina dik sia atia ten ka hnêna alo thleng ta ke alpha le omega abul le atop kani tui hala piang hnêna chuan nun na tui khurami a thlonin ka peang ne tua piang chuan chu an luanga ke an Pathian kanianga an ni chu ka fa ten niang amai ro chu midoi te ringlo te ten om te tual that te in ngai ching te doi thiam te milem bia te do thei zong song te san tur chu mele ka ta kang dila chuan a omang chu thi ni na chuani atia tin berhbu pasari keng
hremna hnuhnûng ber pasari sin Vântirhkoh pasari zinga pakhat chu alo kala ani chuan ho te mo Berâmno nu pui chu ka enti rang che te in mi bia a ten ani chuan thravin tlang lian pui sang taka mikal puya Jerusalem khothiang lim chu Pathian ro pui na nein Pathian hnêna mi vana ta lo chuk mi entira a en zia chu lungman tam ber ang zaspi lung ang Hmeichhia ni ya crystal lung angin atliani kul ro pui le sang takani ya kong khar som le pahnih ane ya kong khar bula te chuan Vântirhkoh som le pahnih an oma chung kong khara chuan hming ziak om boka chung chu Israel tha te hnam som le hnam hnih hming te chu ane chak lam panga kong khar pathum mar lam panga kong khar pathum chim lam panga kong khar pathum thang lam panga kong khar pathum a oma ten chu khokul chuan lungphum som le pahnih ane ya chunga chuan Berâmno tirhkoh som le pahnih te hming a chuanga ten mi betu chuan khua le a kong khar te le a kul chu te na turin rangkachak luang a kinga khua chu in bial velin a oma adung lam chu awang lam chen ani khua chu luang chuan ate a fing sing khat le sangli ani adung lam le awang lam le asan lam chu ain angani ten akul chu ate le a mihring te dan pang ngayin chu Vântirhkoh te dan pang ngai chu ani tong za le somli le pali ani ten akul chu zaspi lunga siam ani khua chu dar thalang thiang hlim ang maya rangkachak thiang hlim a siam ani chu khokul lungphum te chu lungman tam chitin renga chei moi ani lungphum hasaber chu zaspi lung ani ya a pahnih na chu safir lung ani ya a pathum na chu kalkedon lung ani ya a pali na chu smaragdin lung ani ya a panga na chu sardonuk lung ani ya a paruk na chu sardion lung ani ya a pasarihna chu kruso lung ani ya a pariat na chu berul lung ani ya a pakwa na chu topazi lung ani ya a som na chu krusopra lung ani ya a som le pakhat na chu huakin tho lung ani ya a som le pahnih na chu amethus to lung ani ya ten kong khar som le pahnih chu tui kep lung som le pahnih ani kong khar zong song chu tui kep lung pakhat thavasia mani ten chu khokot lai chu rangkachak thiang hlimani dar thalang entlang thei ang mai hi ten achunga chuan biakin reng ka hmulawa lalpa Pathian engkim ti thele Berâmno chu an biakin ani sia ten chu khua chuan a en turin ni angai lova tha po angai heklo Pathian ro puina chuan a ena an khon war chu Berâmno ani sia ten nam tin ayenga chuan an omanga lialal te chuan an ro puina an lalutang ten akong ka te chu chuna an khar top lovang chuta chuan zan reng om don silova ten nam tin ro puina le choi moina an lalutanga ten thil bol lo reng alu thau lovanga thil ten om ti te le dot mang te po an lu thek lovang Berâmno nun na bo ming an ziak te chaw an lutang bung somni le pahnihna ten ani chuan a khopui lai takanun na tui lui crystal lung angatle Pathian le Berâmno lal thut pha atanga lo chua mi entira ten lui kam tua ka chuan nun na thing chi hrang som le pahnih ara thaki para a oma chu thingna te chu nam tin ti dam na turani ten an se reng a om le to lovanga Pathian le Berâmno lal thut pha chu a om to zo kang ti chuan a boi te chuan a rong an bolanga a hmel an hmuanga a hming chu an chala a chuang bokang
tin zan le to lovanga khon war eng le ni eng an ngai lovang lalpa pathian chuan an ma ni a en don sia ti chuan chatuanin ro an relang tin ani chuan ka hnêna heng thu hi arin omina dikani ti chuan lalpa zol nei ta tharau pathian chuan thil lo thleng thuai tur ta chu aboi te hnêna en tir turin Vântirhkoh atirani tin ngai te kalokal thuai done hele kaburkhil lok na thu poma piang an enga thole atia tin Chhinchhiahna heng thil zong song mutule Thuhretu chukani tin ka hria ta ka mu chuan heng thil mi en tir tu Vântirhkoh ke bula chuan Pathian si berhbu ka buk turin ka bok khupa tin ani chuan ka hnêna heti chuan te su khai ke chu nangma le I unau zol nei te le hele khabuthu pom tu te boy pui ka nia lom Pathian si berhbu zok ro atia tin ani chuan ka hnêna hele khabukhil lok na thu te hi zep su ahun chu alo thleng don to sia mi phelh lo chu ti phelh lovin om reng ro se mi bol lo chu ti bol hloin om reng ro se mi phelh chu ti phelhin om reng ro se mi thiang hlim chu ti thiang hlimin om reng ro se ngai te kalokal thuai done mitin an thil tiang zela pek turin kalom man ka hnêna a oma ke alpha le omega ama saber le hnuhnûng ber abul le atop kani nun na thing chunga chuan thu an nei thena tur le kongka chuan khwa an lu thena tura in sufai te chu an enga thole pona chuan uite doi thiam te in ngai ching te tual that te milem bia te dot ngai na le dot manga piang te chu an oma ke Isua hian ko ran ho pol te tan heng thu hi in hnêna hria tir turin ka Vântirhkoh karon tirani Davida bulpui le atha arsi eng tak var par chukani atia tharau le mo chuan local ro antia arhia piangin local ro tiro se tui hala piang local ro se adu apiang in nunna tui hi athonin la ro se hele khabukhil lok na thu hria piang ka hria tire tu point heng thu hi abel cha chuan hele khabua hremna ziak te hi Pathianin achunga abel cha veng ten tu point her fil lok na le khabu thu ami thu alak bo chuan hele khabua ziak nun na thing le khothiang lima achan chu Pathianin alabo veng heng thu hriat tir tu hian ani kalokal thuai done atia amen local ta che lalpai su lalpai suwa khongai na chu mi thiang him te hnêna umro se amen